Pawn lam politics boruakah hian lungawi lohna tur hi kan hmu tam ta hle hian ka hria a. Heng ka sawi avang hian a chhe lam zawnga thil thlir mi ka ni tihna a ni chuang lo a nia. I minawlpui nunah leh kan ram boruakah a lang vek a, zep thu a cheng lo va. Ram veitu hi ka han tam em em khawp mai a, marawh chu ram veitu kan tam hi kan la sawt pui lutuk lo hian a lang tlat a tun thleng hian. Mahnin vei thleng lo a ram vei te hian awmzia nei ta lo aniang a tih kha ngaihtuah tham tak a ni. Ram veitu han sawi ni khua kan tam em em si lo, vei ve em em si. Mahse, kan ramin a sawt pui lo si hi ngaihtuah tham tak a ni a. Chutiang deuh bawk chuan Kohhranah pawh hian rawngbawltu kan thahnem chho ve ta hle mai a. Vawiinah ringawt pawh khan rorel lai palai kha, rorel palai kha chhimtu dang tel lo pawh hian biakina kan khat a ni deuh a na. Palai ringawt pawh rawngbawltu i kohhran tin an kan thahnem ve khawp mai, thil lawmawm a ni a, hmasawnna a ni a. Kan tih lamah leh kohhran huang chhungah phei chuan hma kan sawn viau a, tha thawkhat viauin a lang thei a, amaherawhchu chuti rual rual chuan rawngbawltu heti zozai awm si a, kan ram nun leh kan Kristianna nun tlabal zel te, politics kal sual ngar ngar zel mai te ngaihtuah hian i a inhmeh lo hian ka hria a. Kan ramah Presbyterian Kohhran kan tam ber a, a nuaih tel kan nia rawngbawltu pawh kan tam ber a, party office ah pawh, sorkar office ah pawh, business thil hrang hrang ah pawh Presbyterian hi kan tam deuh ber ber zel a, rawngbawltu pawh kan tam a ni. Mahse ngatinge kan ram i ti nih zel tih ka ngaihtuah lo thei lo a ni. Kohhran ah pawh an pawt lut ta mai mai ila, bia inthleng pha lo hi kan pung tual tual mai a. Lilivengah pawh report a kan hmuh ang khan tun report huam chhung thleng khan kan awm tawh lo maw ka tia, kan free tawh e ka tia, mahse pakua lai ka report ah khan pawl chhuak kan la awm fo mai ang. Kha kan ram dinhmun leh kohhran dinhmun pawh ni tlat mai a ni. Rawngbawltu ti zozai awm sia tiang dinhmun kan ding zel hi engvang nge aniang tih ngaihtuah tham tak awmin ka hria a, pawng pawh ngaihthat ngawt chin in ka hre lo. Sum leh pai ah te hma kan sawn kan tia kawng hrang hrang hma kan sawn tak na a, mahse belhchian kan dawl em kan hmasawn dan te hi Kohhran hian belhchian la dawl em, rawngbawltu ten belhchian kan dawl em tih ngaihtuah tham awmin ka hria dik tak chuan. Chuvang chuan chu chu rilru chuan a vei ve a ni. Engvang nge kan tih chuan a chhanna chu tam tak awmin ka ring a. Kohhran hian quantity lam aiin quality hi kan hlamchhiah zawk palem aw tih te ngaihtuah tham tak a ni. Sum te pawh hi a tam lam lam chu tha viau mahse a quality lam ngaihtuah tel te pawh tha in a rinawm a. Rawngbawlna hmanrua materials kan nei tha tulh tulh a. Thlarau thar a hmang tu erawh chu kan tlachham tial tial em aw tih ngaihtuah tham a ni a. A dik tak chuan kan rawngbawlna tam tak, kan tih tam tak hi chu ringlo mite pawhin zir se ti ve sen thiam lutuk keini ai zai tur pawh tam tak an awm a ni. Marawh chu kan tiang ti ve thei tho te ai kan danglamna tur chu rawngbawltu te hi a awm a ni tiro. Khuang pawn vaw thiam ang, zai hruai pawn thiam engkim hi an zir se an ti thei ve vek ang. Mahna upa ke zalut a sawi ka hre reng thin a kan belh lawk. Shillong an awm laiin vai pakhat devotion a kal taima em em a awm a. Devotion ah hun hmang tur an ruat a ti tha ve lutuk a ni. Mahse a hnu lawkah puja an va kal a, ani chu lo sen nasa tawh khawp. Ekhai aw Kristian i nia maw kan tia kan devotion ah khan kan hmang che enga tia tia awm leh si tia Kristian ka ni lo reng reng. In tiang kha ka thiam ve ka ti ve a ni mai a ti mai. Kan tiang thiam ve tho, kan activity hrang hrang ti ve thei tho ring lo hian tam dawn lutuk ti ve se. Mahse danglamna kan nei em rawngbawltu te hian kan tiang ti ve thei tho te ai danglamna kan nei em tih ngaihtuah ngai a ni. A nung em, hmangaihna a tel em, a hlawhtling em tih laia hi rawngbawltu ten kan tiang ti ve thei tho te ai danglamna tur kan neih chu a langsar tlatin ka hria. Chuvang chuan nung leh awmze nei zawk a rawn kan bawl theihna tur chuan zanah hian tirhkoh pawl hi darthlalang ah hman kan tum a ni. Presbyterian Kohhran thusawi chuan pakhatna atanga pathumna an tawp thin an tia kei chu sawm lai ka sawi dawn a ni. Point sawm ka sawi anga hun awm dahna zirin ka pawt tawi anga kan hriat sa vek chu ni tho vang ama erawh chu a sawi zauna hi kan Hmanhmawh deuh kan pawt tawi palh te emaw a kim lo palh dawn tho sa a, a point tal i lo chhin si ila a thawm e. Pakhatna chuan kan rawngbâwl chhan Isua hre chiang a rawngbâwl tih hi pawimawhin ka hria a. Damas khawdaiah Saula, Paula lo ni ta kha Lal Isua'n a an chhun thlu a, engin a an chhun thlu a. Paula khanin Lalpa tunge ni an ti hlawl mai a. Lalpa tih renga a koh lai mek si khan a Lalpa tih a koh takah kha tunge ni a hre miah lo, a hre chiang tlat lo. An sakhua chuan a thahnem ngai em em, nimahse Lalpa tunge i nih tih ngaihtuah tham a awm a ni. Lalpa, Lalpa titu tam tak hian Lalpa tia kan zui hi kan hre chiang tak tak em? Kan nun leh kan rawngbâwl dan hian kan hriat chian leh chian loh chuan a hril khawp a ni. Tichuan, tun thleng pawn kan ngaihtuah zui a, kan ramah Pathian nung hming lam lam si, nun leh thil tihah Pathian nung betu nihna lang leh hauh si lo ang chi hi kan tam khawp a ni. Kan tam han tih la ka uar em ka hrelo kan awm ang tih lah tawk vel ang a, tam tih chu an lutuk palh ange a tha lo vang. Lalpa Lalpa ti ve fo sia nuna pawh si lo Kristian kan pung tel tel em aw ka ti a. Pathian kan hriat dan mil zel kan nun hi kal mai a ni. I Pathian hriat dan a mi a thuk poh leh i nunah khan Pathian a inrawlh thuk ang a, chu chuan i nun a hruai ang. Josefa nunah chiang reng a ni tawh. A Pathian hriatna thuk tak chuan pindan chhungril pawh a luh chhuak vek. Chuvang chuan kan Pathian hriatna hian kan nun hi a hruai phak em? Kan nun hi a vawng phak em? Kan office dawhkan hi a thleng phak em? Ka Pathian hriatna hian tih ngaihtuah tham a ngai a ni. Ngaihtuah tham a awm a ni. Tichuan Paula zawhna chu Isua'n a rawn chhang ta, I tih duh dah Isua kha ni rawn ti ta khauh mai a. Heta tang hi chuan Paula hi Isua hian a chiang ta em em mai a. Lalpa a tih thin a hriat loh a chu tunge a nih tih kha chiang ta khawp mai a. A tih duh dah thin Isua Krista kha a chiang ta lutuk a ni. Tu rawng nge bawl dawn a tu tan nung tur nge ni tih pawh kha a hre chiang ta lutuk ringawt. Chuta tang chuan Pathian fapa, Lal Isua Krista hi Pathian fapa a ni tih kha a hril zui ta reng a ni. A hril chho a rawng a bawl chho zel a. Philippi bungthum chang riatah chuan, Ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin thil zawng zawng hi channa ka ruat a, engkim ka chan ta vek a, a ti ta nghe nghe a ni. Engkim chan huama zui tlak Isua nih hrechiang chuin rawng a bawl zui ta a, rawngbawltu hlawhtling a ni. Tunlai kan rawngbawltute hian mipuite rinhlelh kan kai lek lek fo mai a. Mipuiten min thlahlel lo tulh tulh tein ka hria a. Rawngbawltu senior tak tak min a ka bial chhung dam lo ngei ngei pawhin a tawngtai tura min koh chak loh rawngbawltu ni awl deuh ta asin. Dam lo mang ang te rilru hah te hian tawngtai turin rawngbawltute min ko ngai em? Kotu kan nei tlem tulh tulh zawk tawh lo maw tunah hian in enfiah ngai khawp asin. Engvang nge niang? Kan nunah hian Pathian hretu nun zia hi an hmuh loh avangin Pathian be pawp bik turah min ngai lo tihna nge niang? Engati nge min koh thin loh? Lalpa hi hre chiang ve thawkhatah kan lo ngai ni mai thei. Amaherawhchu kan nitin nun leh thil tih dan atanga kan Lalpa hriatna teh dawn chuan tirhkoh pawla a pianthar hma hre lo Lalpa a lo ti duh dah ang chiah nun kha kan nun hian a lang tlat a ni. Kan ang zawk mah khatiang nun kha. Chuvangin rawngbawltu hlawhtling kan nih theihna tur chuan Peteran a sawi a thawn hniah khan, bung to lamah khan, Lal Isua Krista khawngaihna leh hriatna lo chhang rawh u, min ti a ni. Lalpa hriatna kan chhan a pawimawh khawp. A khatiang zel kan sawi chuan a daih dawn lo hunin. Pahnihna amah avang leh amah atan Paula vek hian Rom bung 11 chang 36 ah amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng a lo awm a ni a ti a. Korinah khan a sawi zawm zawm leh ti mai lah, In ei pawhin in in pawhin in ti apiangah Pathian ropuina tur hlir in ti rawh u, a ti a. Ringtute chu kan ti apiang han Lalpan a chhan leh avang lai a i hauh tlat a ni. Inkhawm zai ka hruai lai khan ti lah khuang ka vuak ve thin lai khan ka khuang vuak loh tum chuan inkhawm loh ka ching a. Ka khuang vuak dawn avanga inkhawm hram changin ka nek marawh ka inthiam loh hian khuang vuakna hmunah an Lalpa khuang vaw lo ila chu ka inkhawm lo mai thei mahse khuang vuak a tul avanga rawn inkhawm hram ka nia min ngaidam rawh ka inkhawm hi khuang vuak vang a nia ka ti thin a ka inthiam lo khawp mai Lal Isua'n a chhan leh avang hi a hauh tlat chutiang chuan thil hrang hrangah a ni. Lalpa vanga ti kan nih erawh chuan tuisik no khat pawh kan seng thlawn dawn lo a nih laiin Mathai bung sarih kan hmuh khan Lal Isua'n engtin nge ti kha Lal Isua vanga thil ropui tak tak titute kha hnawl an ni leh bawk si a. Engvang nge hnawl an nih? An thil tih chhan kha, an thil mak tih chhan kha Lalpa vang leh Lalpa tan a nih lo vang a ni. Hnawl an nihna chhan kha. Chuvang chuan tunlai rawngbawltute zingah mahni sahmim tih puar nan, sual thup nan, rual pawl ve deuh nan, mi rin hlawh nan, emaw enjoyment chi khat ang vela rawngbâwl ve thei mai, ti ve thei mai kan pung telh telh em aw tih ngaihtuah tham tak a ni. Chutiang mi kan awm chuan by cross ni lovin by post hmangin rawng kan bawl em aw tih ngaihtuah ang u. By post hmang hian rawng bawl awl deuh asin. Kan rawng bawl dan tur chu by post ni lovin by cross ni rawh se. By post a rawng bawl chuan post chin chiah kan thawk mai ni. Kan chanvo min hlihsak rual rualin kan ti tau kan bo leh mai dawn. Chutiang mi zia chu kan ni. By cross a rawng bawltu chuan chutiangin a ti lo ang. Cross hmangin rawng a bawl ang. Chuvang chuan kei ni chuan tirhkoh Paulan engkim chan huamin Lal Isua zui a. Keini chuan by post in rawng kan bawl em aw eng emaw deuh kan sawi ang khan a na lutuk em aw ka tia mahni sahmim tih mahni larna leh engemaw tan hian mahni tan hian rawng bawl hi lo awl em em a helai hi ngaihtuah zui tan ka duh khawp mai a kan rawngbawlna peng tin rengah hian Lalpan hlawkna a chan loh chuan kan hlawhchham dawn a ni. Hmana kan Bethel tumin hlawk tum em em in ka kal a, Kohhran Bethel pui kan neiin tun tum chu ka ro bawk si ka hlawk dawn theih pa tawpin Lalpa ka au ka ti a, ka tawngtai rei tulh tulh a, ka hlawhchham tulh tulh a. Tlai lama lo nih chuan ka hlawhtlinna awm chhun chu Lalpa rawngbawl tu puitlingah chuan Mahni in hlawkna awm ta lo. Nangmah i hlawk chauhin kan lo hlawk dawn a lo ni tih ka chhar ta. Ka nunah hian Lalpa'n hlawkna a chan hma chuan keimahin hlawkna a lo ngai lo reng reng. Rawngbawltu te kan nunah hian Lalpa'n hlawkna a chang ngai em? Kan rawngbawlna hian ka mawina tur leh ka lanchharna turin nge rawn ka bawl thin? Lalpa'n hlawkna a chang thin em? Tih ngaihtuah tham a awm khawpin ka hria. Kan nunah, kan rawngbawlnaah, kan ni ti nunah Lalpan hlawkna a chan apiang hian amah ropuia awm a, hun apianga ropuiin kan lang ve ang tiang deuh chiah khan kan nunah Lalpan hlawkna a chan hma chuan kan rawngbawlna a hlawhtling dawn lo a ni. Chu chu chhun ngaihtuah chhunzawm ta ila. Pathumna chuan engkim chan huamin leh engkim kalsanin a ngaru ka ti pur pur tawh dawn. Philippi bungthum chang sarih chang riat kan han chhiarah khan Kan hmu a, Paula bawk hian Paula atangin kan zir dawn ka tih kha. Krista hriatna avangin, Krista a hriatna avangin engkim kalsanin, engkim chanin rawng a bawl a ni tih kha kan hmu a, kha thu kha a sawi a. Chu chuan Krista tana min hlang ni turin a nun kha a buatsaih a ni. Fawmkem leh zakkep nei lovin rawng a bawl thei a ni. Keini chuan dawn theih zawng zawng hi dawn kan tum a, lehlamin khawvel kan vuan a, Lehlamin rawngbawlna chanvo kan chelh a, chutiang nun chu fiah lo a ni. Kan rawngbâwl sak ten, kan rawngbâwlpui ten thing kal ang lekin min hmu. Kan nun hi a fiah har khawp a nia. Fawmkem leh zak neih leh khawvel nena ham kawp chuan chuvang chuan kan rawngbâwlna hi a rah chhuak tur angin a rah tha tawk lo em aw tih theih a ni. Rawngbâwl tu hlawhtling ni tur chuan pawl ang hian chan leh kalsan leh ngai ti mai ila tha awm e, um zui ta ila Palina en tur dik chauh enin eng sawi tur a tam a nia. Paula hian Krista Pathian nung kohsan lawmman hmu turin tiam chin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni a tih hian ngaihtuah chian vang vang en tur dik a inti chiang nghal tawp a ni. Johana chuan en tu Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur sawtin en tur dik min kawh hmuh nghal chat bawk a. A Petera nunah pawh khan a lang tiro tui chunga kal khan en tur dik leh En tur dik en leh en loh kar hlat zia kha Petera nunah khan a lang reng a ni. Kohhranah pawh hian a hnawk lai ringawt mai te, rawngbawlpui te tin lohna lai hlir ringawt mai te kher kher mi kan nih chuan a a tawi zawkna side bi lam hlir thlir mi ni a awm a nia. Chutiang nih chuan rawngbawlna hi a nung thei lo, a sawt thei lo, a lawm chunga rawngbâwl a thei lo a ni. Kan belh lawk duh chu tunlai media chak leh changkang lutukah hian rawngbawltute hian kan en tur chin leh chin loh thliar a ngai ta mang e aw ka ti. Kan hrethiam vekin ka ring. WhatsApp te kan khawih vek a, internet te phone ah hian kan hum vek, khawvel kan hum a. Khawvelin en tur min chhawpsak ang zawng zawng hi en kan ba lo rawngbawltute hian, ringtute hian. Kan en lo tur kan en hian reiloteah kan nun a ti pil vat thei a ni. Chuvang chuan thufing an sawi kha, lawng chu tuipui a kal tur ni mahsela. Lawng chhungah tui a luh chuan lawng a pil ang an ti ang khan rawngbawltute khawvel tuipui chungah Lal Isua ena kal tur kan nih laiin kan nunah khawvel a lo luh chang hian kan pil sat sat thin a ni. Pil mai thei dinhmunah kan ding tlat a ni. Chuvang chuan rawngbawltu tlo leh hlawhtling ni tur chuan en tur dik chauh en a ngai a ni. Pangana tlawmna leh inngaihtlawmna, Tlawmna leh inngaihtlawmna in thuhmun ah ngai ta ila. Paula hian rawngbawltu hlawhtling Paula hian tirhkoh ropui tak a nih tak na a, tirhkoh zinga te ber tiin a insawi a. A hun taka tlawm ngam mai rawngbawltu hlawhtling zia a ni khawp mai. Kan senior na te, kan lo hriat tam tawhna te, kan rawngbâwl, kan experience te, kan thiamna te tha lutuk tangkai hun chu awm a marawh chu rawngbâwl rawngbâwlpuite dîptu leh hmasawhna dâltu nih châng chu awm khawp a ni. Khawvêl thila kan ropuina te kohhranah chhawm luh palh awl deuh tûr a nia, kan chhawm lut chu ka ti miah lo a nia, kan chhawm lut lek lek ṭhîn em aw tih châng ka nei ṭhîn. Thuhrimah tûnlai khawvêl hi chu mahni inngaih pawimawhna khawvêl, self center an tih ang chi khawvêl kha a nih avâng hian midang va ngaihsânna leh midang Nga ni, mahni ai midang va zahna, va ngaihsanna ang chi kha awm ta vak lo a. Chuvang chuan min min ngai ang a, min ngaisang ve viau ang a tiang mahni ka inngaihtuah leh ka inhriat ang ngawt hian min min ngai tawh miah lo. Chuvang chuan Tirhkoh Paula chuan chu chu hmu tlang a ni ang chu ka ti mai a, elrel leh inngaihhlut avanga engmah ti lovin mitin inngaitlawm takin mahni midang tha zawkah ruat theuh ru a ti mai a. Mahni ai midang tha zawk a ruattu chu chapo hmel loh a ni. Duh tawk ang parukna khawngaihna in rinna avang khawngaihna a rawngbâwl chhandam kan ni a, rawngbâwl tur pawh kan ni a. Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni a titu pawlah hian khawngaihna hi uar khawp mai a. A lehkha thawnah hian vawisawm khawngaihna tih tawngkam hi vawisawm kua dawn lai hmang a. Khawngaihna man fuh lo tan chuan rawngbâwlna te hi Phurrit leh hahthlawnna mai mai a nih theihna lai hi awm tlat a ni. Khawngaihna a ni tih man fuh tan erawh chuan phun phun lo leh midang phut kual phut kual lo hian lungawi takin a hma tih tur awm chu hlen chhuak mai a ni. Tunlai Kohhranah hian chutiang a khawngaihna man chunga rawngbawltu chu kan mamawh khawp ta a ni. Hmangaihna chungchangah pawh hian a pasarihna chuan Paula hi rawngbâwl lo theih lova pen chhuah tirtu chu hmangaihna a ni. A chianna chu Korintho hnih bunga chang sawmpalia Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni a ti a. Lehlin tharah chuan Krista hmangaihna chuan min hneh khawp a a ti a. Min hneh em a tihna ang pawh niang chu a chiang deuh a awm e tum te pawh. Krista hmangaihna chuan min hneh em a chu hmangaihna in min hneh avang chuan rawngbâwl tun ka chhuak a ni a tihna ang tluk te pawh a ni. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni a ti a ni. Min hmangaihtu leh kan hmangaihte inkarah chuan tih hreh awm lo va, chu mai pawh ni lovin an tan tihsak tur kan dap ruai thin a ni. Chutiang ang boruak hmangaihtu leh hmangaih inkar, Krista leh Tirhkoh Paula inkara inhmangaih tawnna boruak chuan Tirhkoh Paula kha a nawr kal ta a ni chu. Chanvo hmanga thlen chhuah leh nawr kal a ni lo. Hmangaihna avanga nawr kal. Hmangaihna na hneh em avanga rawngbâwl a ni. Korinthon khat bung 13 chang 13 thla a rawn sawi ang phei kha chuan hmangaihna tel lo a rawngbâwl chuan awmzia nei thui dawn lo tih kha chiang reng a ni. Tin, pariatnaah chuan thiin Paula hian nitina a rawngbâwlna dîp dâltu leh thlêmtu tibahlah theitu thihsan ngai a nei ve a nih a rinawm tlat mai a, nitin ka thi ṭhin a tih aṭang hian. Korintho hnih bungli chang 12, Keini lamah thihna in a thawk a, nangmahni lamah nunna in a ti ang tawngkam ang deuh khan. Lal Isua miten an hmuh theihna tur a nih dawn phawt chuan ama lama chan ngai leh thihsan ngai piang kha chu thihsan in a vui liam mai niin a lang tlat a ni. Chu chu rawngbawlna hlawhtlinna thuruk niin ka hria a, entawn tlak khawp a ni. Rawngbawltu hlawhtling ni tur chuan thihsan tur a lo tam khawp mai. Kan sawi seng lo ang, kha lampang kan um zui chuan. Lal Isua'n Kraws lehla a awm lai khan Rom sipain a nak a rawn chhun a. Lal Isua thih tawh avangin a nak atangin thisen leh tui a lo luang chhuak a. Chu chu hla kan hmuh dan chuan misual chhandamna lui a lo ni a. Misualte leh amah khengbet tupa ngei tan pawh khan silfaina a lo ni a. Rawngbawltute hi kan thih leh thih loh min fiah fo nia mawle. Zurui te anga pen tawng deuh kan hriat te hmang te min fiah leh zuk thin nia. Thenawm te hmang te pawhin thi leh thi lo hi min hre thei lutuk. Rawngbawl tu nung hre hrui min hre thei riau. Kan sahuatah min an chhun hlek a, kan ti leh ur ur thin a nih chuan kan thi chiang lo tihna a niang. Nak a chhun ngam rawngbawl tu kan nih a pawimawh khawp a ni. Saruang awmna apiangah mulukawlh te pawh an awm ang tih a nih kha. Rawngbawl tu chhun ngam mang loh, rawngbawl tu fiam ngam mang loh ni hian rawngbawlpui te kan rawngbâwl sak te mi hla te hui khawm kawngah hian min hlawhchham tir fo a ni. Chuvang chuan nak a chhun ngam rawngbawltu kan nih chuan rawngbawltu hlawhtling kan ni thei ang. Bakuana hmui kawngkhar veng chungin kan tia. A tam a nia ka sawi bak pawhin hre teuh ang. Rilruam kan sawi lang, kan ziak lang thawt thawt a ni. I sawi zawngin i nihna lang tih te hlat kan nei a. Nang pawh an zing awm i ni chiang mai, i tawngkam a hriat reng lo man tiang chi te. In tawngka chhuak chu chial khawngaihna tel ni fo rawh se an tiang chi te leh kan Mizo nge pawn a tia lawm tiro. I tawngkam tha in sial a man, tawngkam tha in sial a man te tia. Heng atang ringawt pawh hian kan tawngka chhuakin a chhe zawng leh a tha zawnga mite nuna thu a sawi theih zia chiang em em a ni. Chuvang chuan rawngbawltute kan tawngka chhuak kan fimkhur a ngai khawp mai a. A tlakna leilung ngaihtuah mang lova pawng paw tawng vak vak hi a pawi thei khawp a ni. Ka rawngbawltuten kan tawngkam kan fimkhur tawk lo avanga kohhrana hel ru tlat te, rilru na tlat te an tam tawh nia. Heng hi thlem lungawi leh chu har tak an ni. Kan nun hian awih thei lo tlat, pawi lutuk a ni. Chutih rual chuan kan tawngkam hnih khat lek avanga hui khawm theih hian va tam si em? Kan tawngkam tha hnih khat lek hian rawngbawltu lo mipui hla, member hla tam tak a hui khawmin kohhran a sawh nghet a, kohhran a nel tel nuam an ti tlat thei thung si a ni. Chuvang chuan kan hmui kawngkhar a ven that a ngai khawp a ni. Kan rawngbawlna hlawhtlin theihna turin tawp nan sawmna nun leh thil tiin Kan tawngkam tha, pulpit a kan tawngkam tha leh kan thusawi tha zawng zawng te pawh nawr reh leh thin tu chu kan nun leh kan thil tih hi ni tlat. A inzawm tlat. Lal Isua tawngkam tawi te te, khawvel eng in ni e han tih mai te, a lei chi in nih te e han tih te, chuti chuan in thil tih tha te an hmuh ang in Pa vana mi an chawi mawi thei ang han tih te hian kan nun leh thil tih in thu a sawi theih zia chu a thawk chiang mai a, a hriat chian mai a ni. Sawi zui vak lovin. Jakob-a chuan rinna chu thil tih tel lo chuan thi a ni an ti zui leh nghal a, chiang tulh tulh mai. Thi chu nung lo, awmze nei lo tihna a ni a. Ringtu a nun leh thil tia ringtu nihna lang lo chu ringtu awmze nei lo, ringtu thi tihna a ni thei mai thei a ni. He Jakob-a tawngkam atanga teh hian chuan Richard Wurmbrand-a khan tia lawm inhriat vek kha a chanchin a chanchinah a zel tanpui pain Isua chanchin a sawi ve zeuh zeuh ni awm e. Isua i sawi fo thin a kha mi eng ang nge maw ni reng reng le a tia. A tawi zawng kan pawt tawi nge. Richard Wurmbrand-a'n a ngawi vang vang a tu ang hi tia sawi tur mai kha awm si lo a. Isua ka sawi thin ang kha keimah ang hi ni mai e a ti tawp mai confi khawp. Chutah a zel tanpui pa chuan, Isua chu nangmah ang a nih chuan ka zui ve nghal duh e, a ti mai a ni. Chu chu nia nun leh thil te rawn bawl hlawk zia mai chu. Chutih laiin Zoram Kristian te avanga Kristian nih chak loh, Kristian nih a tura siam harsa fe fe kan pung tual tual lo a ni tiraw. Kan inang lo khawp mai. Khawvel mite tana Pathian leh a Kohhran sawichhiatna remchang siamsak hi thil hlauhawm tak a ni. Lal Davida nunah kan hmuh vek kha. Tunlai rawngbawltute hi miten min hmuh dan dik tak hi sawi ta se lang tinge min ngaih ang aw, min sawi ang aw. Isua chu ral thlirtute aiin a hmun a, ral thlirtute khan puithiam engemaw zawlneitu emaw an ti a. Ral thlirtute aiin a chawthleng zenpuite ngeina a chanchin dik tak an sawi kha ropui zawk daih a ni. Krista Pathian nung fapa tih kha rawngbawltute pawh Lal Isua anga ral thlir ai belh chian dawl kan nih pawimawh khawp a ni. Kan rawngbawlna hlawhtling tur chuan Lota nupui anga rawngbawlna phena hawi let ching kan tam hian kan rawngbawlna ti hlawhtling thei lo a ni. Tunlaiah chuan pavalai kan din a lawmawm ngawt mai. Kan din hma kha chuan a ni lehzual. Lota chu nupui chu a pasal phen atangin a hawi let kan ti tak na a, tunlai rawngbawltu pa tam tak chu nupui te phen a hawi let ching kan tam lutuk. Nupui te sakhuana thila nupui te pawn fen dawm dui dui zawk. Chhungkhata Krista zawmtu tur zawk kan ni a, mahse pavalai kan din atang hian Kohhrana pavalai rual te an tam ta hle a ni. Rawngbawltu pawimawh, rawngbawlna phena hawi let ching tih hi ngaihtuah zui ang u. Chutiang nun chu miten an hmu tho zel, chikhawm ding nun. Dung lamah min en a, chikhawm dingah min hmu. Kan nunah ei tur an hmu ngai lo. Chutiang ang chuan rawngbawltute, kohhrante, khawvel mite min hmuah sawichhiatna remchang a siamsak thin a ni. A pawi khawp a ni. Ram rorelna leh sawrkharna fawng vuantute zingah pawh hian Pathian leh kohhran tana rinawm lo ru hi an awm thin avangin vawiin kan ramin a nih tur ang a ni lo, kan tuar mek a ni tiro. A dik tak sawi duh chuan. Pathian leh Kohhran tan a rinawm tih kan pastoral thupui a ni nghe nghe leh nghal a, umzui tan pawh a tha khawp a ni. A tawp berah chuan ti hian a tawp nan han sawi leh lawk ta ila. Rawngbawlna hi han ngaihtuah ngaihtuah hian biain chhungah ai hian pawn lamah hian a chiangin a tam zawk mah mah em aw tih thei a nia. A chhan chu Biak chawlhni biak inchhungah hian biak inpawn kan awm hun tam zawk tlat mai a. Chuvang tak chuan biak inchhung kan tih that ang aia pawn lam khawtlang nun leh politics chhe mek siam thatna kawngah te, tisa leh thlarau pachhia te dawmkanna kawngah te hian kan hlawhtling lutuk lo anga lang si a hi rawngbawltute kan enfiah ngai khawpin ka hria a. Kan han sawi tak point sawmte kha inenfiah nan hmang zui theih ila chu tlem chuan hmasawn kan beisei a. Rawngbawlna hlawhtling nei tur chuan kan chang innghahna in sawi ang khan miten kan rawngbawlna an dem lohna turin midangte tluk phahna tur leh kohhran sawichhiatna remchang siamtu kan nih loh a pawimawh khawp mai. Chutiang tur chuan keini ho Krista rawngbawltuah leh Pathian thuruk enkawltuah min min ngai rawh se tiin zanah hian kan insawm thar leh a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.